Hello, Black Mirror chung kwa te in zawa in zibai ve kule. Christmas le kum thar lim taka in man theina du sakna sang ber kan hlan chewa. Chuan tun lai chu kan buai em awang le Christmas vuak ve te ni awangin drama hmunom tur ang chi po kan thlang man meu lova. Chu wang chuan nangma ni lama tang khan in drama en du zong te kha in lo request lem liam hlomanga. Chu ta tang chuan atam ber kha kan lo ti chuak top mai don ani. Chu Christmas present ata min lo pom sak ngal bokanga. Asiam tu tam pu a phur om deuh tur ang chi drama kha in lo thlang sham shamanga chuan midangina anla ti chhualo ang chi kha ni thei sham sela ti kha kan du thu samani a nangma ni chaw ni lo midang po ina hmunom an ti tur ang chi te zirtir nei tha ang chi te kha in lo thlang sham sham don ya o kan hna a le chung ko thila te kan buai thin em awangin video te regular takin kan ron da thei thin lova imisha thiamna kha kan ron yin masa a chuan kan han gen le lok du cheu chu kan channel te hi min lo la subscribe sak lo ani chuan min lo subscribe pula ti chuan like le comments te kha min lo da sak thin ula ti chuan midang te poin an lo hmu theianga kan channel hi alo dar zau zelanga subscriber te min som pui tina alo ni don ani